Chibai ule hun engemaw chen khawthlang tuipui tlangum tuipuiah sangha man lai video mumal takin ka rawn dah theih lohna a rei ta a. Tunah hian hemi tlabung tuipui kan han tih mai tlabung bul maia luang khawthlang tuipui Bangladesh a luang tlang He tuipui chanchin ngah tak mai pawh hun remchangah a chanchin leh a tuipui thla te nena chawhpawlhin la rawn dah kan tum dawn a ni. Tun tumah hian hemi khawthlang tuipui bika len zar te leh sangha mantute kawng hrang hranga hun an hmang lai te leh boat te leh he tuipui a ringa he tuipuia hun hmangtute inkalpawhna kawng pawimawh tak a nih zia te khawper atanga Lui hnar lam leh lui mawng lam ina e Tlabung khawpuia chiseh lam nan bazar nan an hmang a, chu hmun an pan khawmna tuipui mihring mimir leng vak leh che vel te thlir pahin he khawthlang tuipuia sangha manna langsar tak mai pakhat lenkhang zar tena an man dan e thlir tel pah bawk siin video hmuhnawm tak en kan tum dawn a ni. Tuna kan han hmuh ang hian. Boat hi chhuk leh chho zawngin khawthlang tuipuiah hian zalen takin chhun zan zawmin an tlan ve a. Hemi Tlabung khawpui bika bazar ni kan han tih ah te phei hi chuan Chakma khawper hi a tam zawk an nih avangin lui hna leh lui mawng lam atang hian transportation langsar tak mai an rawn thlenna langsar tak mai chu lawng a nih tlat avangin Heng engine lawng, mei lawng hmang hian bazar hi an rawn kal a, chiseh lamin hun an rawn hmang thin a ni. Chutih rual chuan tuna kan hmuh ang hian lungleng te zawk hmangin mi pahnih te, mi pakhat te ti hian zing karah te, a tlaiah te ni leng lenga tuipuia hun hmang a, a len zara hetianga hun hmang hi tam tak an awm a ni. He kan hmuh ang hian tunah pawh hian tuipui hi ni hnih khat thil thu hla a danglam zung zung mai a China an fim mawi em em a tun ah November thla chho tuipui a fim viau ta maw kan han tih pawh hian he mi khawthlang tuipui hnar lampang eh khawthlang tuipui hnar hi kan sawi belh anga Mamit district heta bung hmun daia hnar nei a nih avang khan. Heng lai tui chawng chhuah kan tih te leh te chhuah kan tih anga te pawh ruah tui rawn tlaiin tui nu rawn lut sela he lam panga lui mawng lam hi eng emaw chen a rawn pawlh nu thin a. Tunah pawh hian a tui rawng an danglam deuh phut te leh han fim mawi em em mai te kan hmuh pawlh deuh nuk dawn a thlirtu ten kan hriat thiam beisei ta ila. Tin helai kan hmuh ang hian naupang lawnga han kar te Vei vahna atana tuipui vang zawnga engine boat a han inhruai kai te tin hmun danga kan hriat leh hmuh ngai lem loh naupang te te in a lawng an kar te vei vahna atana khawper leh khawper han inkal pawh ang chi te ti hian boat vei vak hi highway lian tak ang maiin khawthlang tuipui hi he tlabung dai maiah hian lun takin a awm a. Ah tun November December chho te phei hi chu tui an fim chho va, Tlabung khawpui zin hun nuam leh tlawh hun nuam duam tak mai a ni. Khi te kan hmuh ang khian khi India flag he vo vo reng mai a, hei kan hriat angin Tlabung te chu umm national international border a ni a, eh Bangladesh ram nena inriin tiang chuan kan awm a ni a, eh hutah kan zuk thlen thlak deuh phei chuan luiah. Lui mawng lam pangah phei chuan Bangladesh nen hian eh lui lai takah kan inthen a, lehlamah Bangladesh border tlan a chutiang chuan helamah Indian side ah kan tlan thin a ni. Chungte anih vang chuan Indian side lampanga he lampang Mizoram lam boat te hi vei vak te hi chian nan hian eh BSF te hmalakna te pawh aniang chu ih kan border security force lam te hian India flag zar vek tur hian an ti a ni. Tihian thermocol chunglang deuh deuh hi len zar ho in tih lah nan an hmang thin a, len hi size a inang lo em em mai a, a sin te a hraw deuh te chungah chuan sangha lian man theihna te tihian a awm a, a hraw deuh an zar chuan a te ho kha an kal tlang zung zung thei tihna a nih ber mai chu, amaherawhchu a lian tan chance a awm ve leh thung a, a sin deuhah te chuan len sangha lian tan. Ih man tan ngaihna awm lo va, Tin, an lo chak tawh a, len te pawn lo su pawp hneh tawh fo thin a ni. A lo aw rei deuh tum a, len en te nih har phei chuan sangha te pawh lo chau hmanin lo tal chau hman viau thei a ni. Tuna kan hmuang khian ti khian han theh thlan an zar a ti khian chung hnuai lampangah a lungin an delh rit a. Tikhian chung lama langa tuipui vang zawng hian tlem a tui zang khauh a la awm ve deuh phei chuan tihian an len thlak tir dalh dalh a tikhan han en leh thin a ni. Hei tuna kan hmuh pawh hi eh tuipui rawng pawh hi tlemin an paw leh deuh nu deuh lek a tihian ah sangha ten rawn man te phei hi chuan tlema ah upa lam a upa lam tawh te pawh thleng pawhin a zar an ni a ih. Muangchang atia han then mulh mulh ngai te hi ni thin a. Tin, sangha rual kan han tih mai heng heng bak rual te a nghaphek kan tih ang chi te helai khawthlang tuipui han awm a rual a awm chi deuh te Darimas kan tih vai hming ania khang ho ang chi te a rual khat an han man tum te phei hi chuan a len tel chawp a hawn tawp te pawhin awm a ni. Chu chu tun kan video tawp lamah pawh hian a video ni lo a lem a han en tur te pawh tawi te kan rawn dah lang dawn a ni. Tihianin len tum tel hian han hawn mai thin a ni a, tikhian han man a, a phulip kai leh a sangha kai te tihian len hi an han sil leh nawk nawk a, a chhan chu len han dah hian rannung dang te a koh ve thin bakah ren te lo thangin rim chhe hma em em mai a, tikhianin hei te china kan han sawi tak ang khan khi in lamah naupang nen nu nau nen ah tikhian khi tawm tel a hawn tawp mai a kha khi. Len zar chawpin huan in lam an thian a khi man hnem khawp mai. Umm tunah pawh hian len zar sut lampang a ni a, hei hei pawh hi a man beisei tak chungin thla kan la a, lui kam atangin kan vil veng a, nge ni an dawn ni. Tunah hian len zar sut mek a ni a, a rawn man chuanin ah a rawn. Sangha rawn lang mai tur a ngai ang. Kha maw khi kan sawi ang khan aw rawn tal ta phar phar mai khi e umm sangha tui rual tak mai a ni umm. Hei pawh hi tuna kan han hmuh ang khian ah lenah lo in bat hnawk tawh a khi ngangiai niin a lang a kei tling lo deuh a ni ngem aw khi ral khat a nia hriat a har khawp mai a amah pawh hian a rawn sawi a khi tah khian ah tal pawh tal peih tawh lo hei awk chau deuh tawh a ni a rawn ti a an awhna rei deuh hlek tawh han tal a len te hi nia hman loh dan a zir hian en zung zung te lo har thin a ti khan umm an en har deuh te pawh an sangha lo awk hma deuh te phei chu an chhuah tum te lamah te an lo inleng ve ti khan an lo tal chau ve viau thei a ni tih kha tah pawhin a chiang hle mai khi tui current a nawm deuh va khi tui phuan chung hi kan hmung a len deuh dal dal mai a hetiang ang tlem a han len thlak deuh teh hian len a tuipui vang zawnga an han zar tawp a hi an han len thla a lawng lengin an vil zui a ti hian ah lam sawmli sawmnga a ngah te hi chuan umm he khi rawn lek va va mai an han sut leh mai thin a ti khanin chutih rual chuan an zar lak lai lai la la a ah hemi an len chunglang thermocol var khi khitiang chunglang kan tiang chi te A rawn phih deuh dat dat te phei chuan va sur nghal nawk nawk te pawh hi a awm thin a, chumi huna en tur tih kha awm chuang lo a ni. Tuna kan hmuh pawh khi khi a video kan en hmu chiang thei lo deuh a, hnaphek kan ti mai a, aah kut zungpui aia lian deuh mahse a phek zawngin a ni a, len zawnga chu tiang chi te bai thak rual leh kan ro a tui em em mai chi a rual khat helai hian an ni pawh hian an man a. Chin pawh khan a rawn lang deuh tha tak hi kan hmu thiam em aw tlemin han zoom harsa deuh hlek a nawmna va hla deuh hlek a. A rual khat an man te hi chuan man hla thin hle a ni nen china kan hmuang khan hei pawh hi len zar a man kha ni a an chau deuh tawh englo kha len suahin ti hianin. Tuiah te an han chiah leh a, amaherawh chu lo chau deuh tawh te hi chu an han che chang peih vak tawh lo a ni. Le. Lehpekah min lo thlirin he video hi min lo share sak vek turin ka ngen a che u. Zavai chungah ka lawm e.